Zanin hun tha min siamsaktu kan Pathian hming chu fakin awm rawh se. Amen. A lawmawm ka ti thin a, hei zaninah heti zat Pathian be tura kan inkhawm hi lawmawm a ni. I lawm ang u. Zanina inkhawm thei a helai hmun kan thleng thei ringawt pawh hi i lawm ang u, Pathian hian a lawm thu i sawi ang u tih kha ka rilru a lian em em a. Mahni khan damdawi hi in hi Pathian khawngaihna zara ka kal khat khawp mai a, ni kum kum tawp lam khan ka in check up ve ka tia. ECG te kan tia, echo te lung lampang damdawiin civil hospital kil khawr deuh mai kha ania, mahse corridor ah khan kan khat thup nitin mai a ni. Outdoor lampang ah khan a hmun hrang hrang ah khan engemaw zat kha in entir tur khan khat thup bawk a. Khami zing kan tel lo kha Pathian nen a lawmthu sawi mawlh mawlh tur awmin ka hria a. Chuan mahni lawk khan kan ka farnu tanpui dam loh chungchangah Ebenezer-ah kan zu kal leh a, an intharah khan an tia corridor-ah khan lo khat mum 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 mai a. Khang ka ka en te khan Lalpa ka lawm e, helai thleng lova damdawi inchhungah pawh lut lova dama ka awm hi. Ka fel leh ka that vang a ni lo, zaninah pawh hian biak inthleng thei lo an tam zia hi ngaihtuah ula, helai Kohhran member pawh zanga chuang kan awm a, heti zat hi biak inthleng thei a, Pathianin i min hruai thleng hi lawmthu i sawi mawlh mawlh ang u tih kha i rilru a lian a. Chuan Pathian thu ngaithla ila Philippi bung hnih chang lar deuh mai a ni a. Bung hnih chang nga ah khan he rilru Krista Isua pawh awm bawk kha nangmahni a awm rawh se. Ani zawngin Pathian anga awm a, Pathian tluk a awm chu thil thlak hlelh hleih thei a ruat lo va, mihring anga lo piangin bawi anga a insiam a, amah leh mah a intitlawm ta zawk a, a intitlawm a. Tin, mihring anga lo awmin a inngai tlawm a, thi khawp hial a thu zawmin a awm ta a, Kraws a thihna ngei chu. Chu mi avang chuan Isua hmingin mitin vana mite, lei mite, lei hnuai mite nen an ṭhingṭhik nan leh Pa Pathian tih ropuina turin Isua Krista chu Lal a ni tiin lei tinrengin a puan nan Pathianin ani chu nasa takin a chawimawi ve ta thung a, hming zawng zawnga hming chungnung ber chu a pe ta a. Pathian hnenah tanpuina dilin tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, zaninah hun tha min pe a, helai kal thei turin khaw tha te pawh min pe a, ruah te sur mahsela, Inkhawm kal laia ruah sur lova kalna hun tha tak min pe a mi heti zawng hi nangmah chibai buk tura min hruai khawm avangin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu zaninah hian i thu kan ngaihtuah ho dawn a, hemi hmang hian Lalpa nangmah kan zuina kawngah nun dan kan thiam theihna tur atan i thu malsawm ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Zaninah hian ih ka chang thlan ka thupui tur hi ih Kristian hlabu number 30 83 na a thunawn kha eng nge ni rilru a inngaitlawm te hnenah Krista a rawn inlar ta tih kha chang thlan ka duh a. Rilru a inngaitlawm te hnenah Krista a rawn inlar ta. Zanina Lal Isua inpekna Philippi ah khan kan hmu a, amah leh amah a intitlawm a. Thi khawp hialin thu zawmin lei leh van lal ber engkim siamtu ni chung si a a inngaihtlawmna hi ngaihtuah chian chuan a mak a ni. He rilru Krista Isua awm bawk kha nangmahni a awm rawh se a ti. Lal Isua rilru chu eng nge ni tlawmna a ni. Zaninah hian tlawmna hei mahnia celebrity kan ti mai a hei zaithiam nu pakhat an kawmna nula pakhat. Eng mi nge i ei theih loh ber? Eng eng mi zia nge tih kha chapo na, chapo mi chapo a ti a, a dik khawp in ka hria. Mi chapo bula awm hi hahthlak a ni. Dik tak chuan ringtu thurialtu tam tak pawh hi ih eng nge ni Pathianin eng nge ni talent a pek ih thil tih theihna emaw thuchah pawh An thusawi nun loh thinna bera chu chapona a ni duh fo a ni. Pathianin keimahni kal tlanga thil ropui tak te an tih hian kan tih thei emaw tih a khawp mai a, tah chuan chapona a lo thleng thin a, chu chuan kan nun hi a hnuk hniam fo thin. Chuvang chuan zaninah hian tlawmna nun Lal Isua rilru kha kan zir chhuak. Kan tum ang a, amah Lal Isua tlanna hnathawk tura a rawn kalna pawh hi a tlawm em em a ni tih kan hmu a. Mihring ama mihring siam te a mipui tling sain rawn kal ta se chu a la awm viau. Mahse Mari kaw chhungah khan thla kaw chhung a rawn awm a nih kha. Ti rawh u, thla kaw chhung Mari kaw chhungah pum chhungah thla kaw chhung a tlawm thlak ngawt a ni. Lal Isua tlanna hna thawk tura rawn kalna hi. Kan chhiar tak ang khan amah leh amah a inti tlawm a, thi khawp hialin ama siam ngei mihring Mari kaw chhungah khan thla kaw chhung a awm a, chutah lo puiang chhuak a tlanna hna a thawhna kha hmuhsit leh endawngna Kraws-ah misualte misual ber an thih Tihlum angin tlanna hna rawn thawk a ni. A tlawm a ni tiraw dik tak chuan kan Bible chhiarah khan he rilru Krista Isua awm bawk kha tlawmna nun nangmahnia awm rawh se. Amah zuitute chu chutianga awm tur chuan min duh a ni. Tlawmna a pawimawh khawp mai. Mi chapo hi Pathian a ngaih theih loh ber kan ti hial thei awm e. Mi inngaitlawm te hnenah het kan hla ah pawh khan rilru a inngaitlawm te hnenah Krista a rawn inlar ta tih kan hmu a ni. Pathian hian eng nge ngaih theih loh ber ang a ti ta ila keimahni nunah pawh hian chapona, keimah hi chuan chapona tih hi a chhanna ni thinin ka hria. Chuan Bible ah hian ih rilru a inngaitlawm te hnenah Krista a rawn inlarna chanchin tlem han lak chhuah ka duh a. Chu chutiang chuan Luka bung nga chang li kha kan en chuan Lal Isua kha tuipui kamah zirtirna a pe a, lawng Petera lawngah khan a thu a tichuan zirtirna a pe a. Chumi a zirtir zawhah chuan Petera hnenah khan li thuk lamah khan i len han deng teh le a ti. Petera khan engtin nge a chhan kha? Zan khuaiin kan deng a, eh, len kan deng a, mahse pakhat mah kan man lo, kan hlawhchham thak a ni. Amaherawh chu i thuin len te kan deng ange, a ti a. Lal Isua thu khan len kha a deng tah khan sangha tam tak. tak kha an rut ta. Petera khan Pathian thil tih theihna a ropui zia hmuh khan Lal Isua ke bulah bawk khup a bawk khup, Lalpa, misual ka ni, min kalsan rawh a ti. Petera kha a in tlawm a tlawm ta a nih chu. Zankhua ah kha tui puiah khan len an den a, an hlawhchham hnuah Lal Isua thua len an den a, khati khawpa an hlawhtling ta a hmuh khan Lalpa mi kalsan rawh, misual ka ni ti. Lal Isuan a kalsan em kha? A kalsan lo ti rawh u. Tun hnuah chuan mihring mantuah sangha ni lovin mihring i man tawh ang, tiin Petera kha a tlawmna avang khan Lal Isua kha amah a rawn lar ta. Petera chanchin kan chhui zel chuan kan hria ang tirh u. Anmahni avanga vawinia he chanchin tha dawngtu kan lo ni ta a ni. Lal Isua avangin Petera khan A nun pawh a chan a ni tih kan hmu. Petera nunah khan tlawmna atangin chhanchhuahna Lal Isua a tawk ta a ni tih kan hmu a. Mi kalsan rawh, misual ka ni ti Zaninah hian misual ka ni, mi kalsan rawh, misual ka ni Lalpa kan tih chuan a hnenah hian ih Eng nge ni? Malsawmna kan chang thei a ni. Petera nunah pawh kan hmu. Luka bung 23 chang 34 kan en leh chuan Isua ruala misual pahnih an khen beh kha kan hmu teuh. Isua rual kha mi pahnih an kheng bet ve a ni. Suamhmang pahnih. Tah khan engtin nge kan hmuh? Pakhat chu khan a an khum a, Krista chu i ni lo em ni? Intidam la, keini pawh min tidam ve ta che, a ti. Intidam la, keimahni keini pawh min tidam rawh. Lal Isua kha a hau a nih kha. Pakhat khan engtin nge tih ve thung? Pakhat zawk chuan inphah hniam takin, Pathian meuh pawh i hlau na nge? Keini pahnih hi chu hrem awm reng kan ni, kan thil tih man hmu kan ni. He mi reuh zeng engmah a ti sual lo. Tiin inngaitawm takin Isu i ram i thlen hunah min hre reng ang che, a ti. Engtin nge Lal Isuan a chhan kha? Khatiang mai a tawngka a inngaihtlawmna khan chhandamna a chang nghal a ni tih kan hmu ta rawh u. Inngaihtlawmte hnenah Krista a rawn inlar a ni. Rilru a inngaihtlawmte hnenah Krista a rawn inlar ta la kan hmu ang khan kha khenbeh pahnih inang reng, an sualna pawh inang reng pakhat chuan a hau a. Pathian Fapa i nia in tidam la, keini pawh min tidam ta che, tiin a hau a ni. Mahse pakhat zawk chuan inngaitlo takin, Keini zawng hrem awm reng kan ni, misual kan ni, misual nih inhriat te hi a ni, Lal Isua'n a inlar nan a hman thin tih kan hmu ni. Luka bung 18 chang khua kan en leh chuan mi pahnih Farisai leh chhiahkhawntu kan hmu leh a, an tawngtai dun a ni. An tawngtaina thu kha eng nge ni kha? Farisai chuan, Aw Pathian, midang anga mi bum hmang Dan bawhchhia, uire leh chhiahkhawntu ang pawh hi ka ni lo va, ka nih loh avangin lawmthu ka hrilh a che. Chawlhkar tin vawi hnih chaw ka nghei ziah a, ka nei apiang sawma pakhat ka pe thin. Chhiahkhawntu erawh chu a hnungah khan engtin nge kan hmu a, Inngaitawm takin van lam pawh en ngam lo, Lalpa misual ka ni, a ti a awm a chum a chum a. Tunge thiam changa haw ta kha kan hria tirh u. Chhiahkhawntu kha chu a fel khawp mai, sawma pakhat pawh a pe tha aniang. Zing tawngtai pawh kal tha ni mai thei. Inkhawm pawh. Inkhawmpui pawh chhiar kim a ni maithei e. Mahse, engvangin nge thiam a chan loh? Rilru a inngaitlawm te hnenah Krista a inlar thin a ni. Zaninah pawh hian eng dinhmunah nge i din le? Nangmah kha in en chiang la. Lal Isua inlarna tur khawpin i nuna kha a tlawm tawk em? Chhiahkhawntu kha chuan van lam pawh en ngam lo, Aw Pathian, kei misual hi mi khawngaih rawh tiin a awm a chum a, a inchum ta zawk a. Thiam changin a haw ta daih mai a nih kha kan hmu a. Luka bung 19 chang khatah bawk khan, Lal Isua'n Jeriko kha chhun pelh dawn a, mi pakhat a hming zakai a, chhiahkhawntu khang laiah chuan i mi ropui tak a ni ang, a hau pawh hausa a ni ang, in leh lo pawh tha tak a neih ka ring. Officer lian tak a ni, chhiahkhawntu a ni a. Theipui kungah khan Lal Isua hmuh chakin hmuh tumin a lawn a ni. Officer a ni ang, IAS pawh a ni maithei e. Khatiang khawpa i a hun laiah chuan i mi zahawm a ni a. Mahse Lal Isua hmuh duhin theipu theipui lerah khan a lo lawn a nih chu. Lal Isua'n Zakai thinlung kha a hmu ni, a tlawm a ni. Midang ang khan lo awm ve mai lo khan hmuh ngei a duh avangin theipui lerah khan a lawn. A inngaihtlawmna kha Lal Isua'n a hmu. Enge Zakai chungah khan lo thleng ta kha tiro a ho khawp mai. Theipui leh ralawm vang mai kha a ni lovang tiro. Lal Isua'n Zakai thinlung kha hmu ni, a tlawm a ni. Amah en tur, amah hmuh duh a theipui leh ralawn lawn kang a. Zakaia chungah khan enge lo thleng ta, chhandamna a lo thleng ta nih kha. Zakaia hnenah chhandamna Lal Isua'n a pe ta tih kan hmu a ni. Zaninah hian keini pawh chapona hian Thlarau Thianghlim keimahni hian a ngam pa thei lo. Thlarau Thianghlim chenna tur chuan rilru a inngaitlawm mi kan nih a pawimawh. Tawp berah chuan Zawlnei chanchin kan chhiar chuan Ninavi khaw ropui tak Pathianin hrem a tum a ni. Jona hnenah khan. Ninevi khaw ropui tak khaw khua hi an sual em mai a, chanchin tha va hrilh rawh an sim loh chuan hrem an ni dawn tiin Jona kha a tir a, kan kan zirlai a ni a, Jona khan a hreh a ni, a chhan chu Sunday School ah pawh kan zir a. Khang ho Ninevi khan ring eh Juda te khan ti duh dah a, an run thin a, an ti duh dah em em thin a, chuvang chuan Jona khan anmahni ti duh dah tute kha hrem se Pathian a ti em em a ni. Mahse Pathian khan a tir si a. A tlanbo a tum a, mahse tlanbo thei lo. Pathianin a um zui zel a, ngapui kaw chhungah pawh khan a um zui a, a luak chhuak leh a, tichuan a tir leh a, a va kal ta nih kha. A thusawi kha tawi te a ni. Ni 40 chhung hian insim loh chuan Pathianin a hrem dawn chu a ni tih kha Ninavi khawpuiah khan a puang a, an sim a ni tih kan hmu a, Sai puan sinin. Simna thu an puang an lal hovin an chung eng nge lo thleng kan hmuh chuan Pathianin hrem a tum a kha an sim avang khan inngaitlawm taka Pathian hmaah sim a inngaitlawm a inchhir a an inlam let avang khan Pathianin hrem a tumna kha a thulh leh a ni tih kan hmu. Zaninah hian keini pawh Pathian hnenah inngai tlawm taka kan inpek chuan englai pawhin Pathian hian a hnena a ngaihdamna hi a la phal reng a ni, a hawng reng a ni. Chuvang chuan rilru a inngai tlawm te hnenah Krista a inlar tih hi zaninah kan thupui ni sela kan keimahni pawh He mi hmang hian Luka chanchinah khan bung 19 kan hmuh Zakaia pawh khawvel thilah chuan mi hausa a ni. Mahse Lal Isua hmuh duhin tlawm takin inngaitlawmin theipui lerah a lo lawn. Lal Isua'n ral khat atangin Zakaia kha a hmu a. A inngaihtlawmna kha a hmuh avangin, Zakai lo chhuk rawh i inah ka thleng dawn a ni, a ti. Zakaia khan chhandamna a chang ta tih kan hmu a. Tin, Kraws lera mi pahnih, misual pahnih an khenbeh ve ve pahnih te khan Pakhat zawk inngaitlawm a, Lal Isua hnena ngaihdam diltu khan thiam a chang tih kan hmu a. Tin, chiahkhawntu leh Farisai tawngtai duna pawh kha An thinlung pakhat chapo em em a thil Pathian tana inpekna ropui tak tak te a puang a, a chapona ka kan hmu a. Mahse, chhiahkhawntu erawh kha chuan aw ni lo, umm chhiahkhawntu erawh kha chuan thil thu dang tam pawh a chham lo tawh rawh u, thu dang tam pawh chham a ngai lo, Lalpa misual ka ni tih mai kha tawk a ni, Lalpa misual ka ni tiin van lam pawh en ngam lovin a inngaitlawm a, thiam a chang a, thiam changin a haw ta tih kan hmu a. Tin. Luka bunga kan hmuh ah khan Petera pawh kha sangha tam tak an hlawhcham hnuan man ah khan Lalpa misual ka ni min kalsan rawh a ti. Mahse Lal Isuan a kalsan miah lo. A hnung zuitu ah a hmang ta mai a ni tih kan hmu a ni. Chuvang chuan zanin ah hian kan thupui ah chuan I inngaitlawm ang u, Pathian hmaah hian i chapo lo vang u, inngaitlawm te hnenah hian Lal Isua hi a inlar thin a ni tiin zaninah hian thuchah kan puang a ni e. Lal Isua'n kan zavai tan mal min sawmsak rawh se. Amen.